nirukin do chevel kumsang khazakwa somruk pasari June nia khan French President Charles de Gaulle chuan Israel hena ral thuam ramdang runa ta na man thei tur chi a leitir na chu ati top thua puanga France hi Israelin kumtam tak chung ral thuam chok luna lian bera an man ania anin do thlawhna spare parts te thlengin an nei thei to don lo ramven him konga harsat na lian tak antok ngal dona chumi pumpel tura thil thleng Francin thlawhnan siamdan thuruk top Israelina anei thei dan in ngai thlateang chumi ma chuan pindan home appliance ompui phei champhai mi hi lo hreve to em fridge washing machine TV deep freezer visi-cooler le adang company rin tlak tak tak te kut chuak mantlom takin an zuara an bungrua te hi installment in an pe thei reng ania October thlathenga dor tu te tan microwave oven le remote keyboard a thlawhna don theina giveaway an kalpui boke warranty mumal taka pek vekania wangin an ngai poimo after sales a buaina awmlo ilo pan ve ngei don nia khatia French president in Israel rek na apuang ta kha Switzerland a cheng Alfred Franken chachuan a lo hrevea Israel in do thlawhna French ho siam Mirage te chuan buaina tok ngal don ti hriathiam pui Alfred hi Switzerland a Sulzer Brothers Company a jet fighter aircraft division hnuaia an chief engineer ania Switzerland hian French company Dassault atangin Mirage thlawhna an leia asiam na chu Swiss atho tur ani thunga chu navil tu ber chu ni Dassault ho nen Paris a anin mu khomna judami thren khatte nen anin kom ve fowa an ramle an sipai din munte an soi ho thrina Alfred hian nirukin dona a ne nan changchu alompui hlea mase Francin a hrek na a hli tak mai lova chuan an harsat na azwal zel ti hriathiam puyani nirukin dawa Mirage thlawhna che that dan tele athil ti thei chungchanga French chuan a hlok na tela an thlawhna hi a hming thangin alar pha hlea in dona man tlak tinem ngetu Israel te ro chu shrek anitlat thunga chu Alfred hian dikin hrelo in rabe na le in hnuai chiana ni ye ati saka Alfred hian arukin Israel du sakna rilru apulian hle bokane Israel trana rilru hi apureng ngai bi khau lo thung Swiss cheng nima sela German trong mangania indo pui panina thleng khan Germany atran thei hle mase juda te suatna wang khan aril ru thlaka juda laka kan namin poyan khoya hian min ngai dam theinan ti thei kan neiem ti ril ru pu te ji ngami ani vea Mirage kai hnoya juda te nena anin mutak fowa pheichuan Israel pui du na ril ru apulian le zualane kumsang khazakwa somruk pasaria khan thingpui dora ajuda thrian enan chol du na washroom an lutrumin athrian pa bana tatu number in chukaya muwa eng tatu nge ni ngai tina zota athrian pa chuan dachawa kan omlai hriat rengna ni hi tina lo chhang maya he mun hi juda te anur hlum na jinga pakhatane Alfred hian hnuwa dachau hi atlole nge ngeya ahun laya juda te turna sat dan tur angai to phei chuan apui thei dan tur mol aril ruwa awm toa Francin ral huama Israel a hre konga ti thei nein a in hreboka nunglama tangin Francian Israel avita vilet ve ngai ani hi atia heting lai hian French chuan Israel ta tur Mirage thlawhna somnga aman peksa vekto chu a hren saka heng thlawhna te hi Israel tan anram tluk don lo hril tu ti hriat pui bokane Israel la chuan an Mirage thlawhna nei sa spare parts nei dan tur handap kuala
engineer then khatin Switzerland Mirage boipui tu Alfredan Israel atrana he boina hian pui theidana nei mai thei tian soi chuaka Alfreda juda te thian kaltlangin pui theina neiem tian hanzo tirzui ta ngal boka athian pa chuan kanramina momo dan chu abuk tok rang kachaka hen hialang atia Alfreda chuan kapui theidan tur chewa mani chuan thei top kalo chuange mase Mirage spare parts mamo leitir tur chevin thunei na kanei lova kan ho tu te kalo biange nangni lamin Swiss sarkar inlo beve thung don nia tina changa kumsang khazakwa samruk pariat January thla Israel sarkar chuan Switzerland sarkar ahan bengala Mirage spare part min leitir ram teu tin handila achana don chu ai ti zongane Israel sarkar chuan kongdang adap zui zela friendship aite phei chuan leitir mai andu masen sarkarin aphal tlat lova friends pilot zinga an Mirage thlawhna Israel rama ron khallut mai du turan omangem ti tenen lam anjong man hiala chuta po chuan an la hlo chamta zel heti lai hian Mossad lam chuan Alfreda bokha i han bele teang tuntrum chu dananga thil ti tur ni lovin engti zong po kan nei thei dan tur isoi pui teang anti tangot mayane Mossad hian April kha anejan pani chu Alfreda muturin Zurich khopuya an hantira hotela anin muwa Mossad agent te chuan in biak na nei ngal mai handua Marcel Alfreda hian mun fian real zo ki panteang atita thunga no chi zuar veng apan pui tamau maya Mossad agent te chuan makanti kher mai Alfredan helai mun athan kher chan hi ramdang sumdong te anchuang kai ve fowa Switzerland mi poimo chin te ro chuan tlo tina antin ngai mi lo ngai tharu tu om lovin andu tokin anti ti theidon ti riat wangani chumiom zia chu Alfreda hian thusoi tur poimo takanei tialang chianga Mossad agent te anphur kher mai Alfreda chuan in thlawhna spare parts injong kwal hi hunin khoral mai mayani Mirage thlawhna kangai tua sak theiang cheu aron ti ngal pang maya Mossad agent te ro chuan chu zong thil thei lawani yang engtin nge Swiss Mirage kanruk chhuwa thei ngotang ne Alps tlang bula levera inda thatlat ti kan threa thlawhna inda na mun kongkhar te la chu atom bom poin ati chiat zolo khop turania chubaka chuan lo ru chuak theita ponila in sarkar nen kanin bakka yangai dona sin atia chunjom tuma aka angle mantin Alfreda chuan akutin lo khapa kanram thlawhna ruk chhuwa thu ka soilo chu ram phatsan na nia kanram phatsan tumna ka nei lova phatsan tu kani heklo atia Mossad agent te chuan enge tum chia an threthiam to lo hepa hian minbu matum zo kani lo mo ti melin an mela Alfreda vek chuan kangai tua zok chu Mirage thlawhna siam chuadan a blueprint le a plan zo kani in nei thei chuan nangmani in a khol in siam thei mai don alom Israel aircraft industry in neia anni khan heng thlawhna changkang takhi an siam theiang ti ka chianga mase thlawhna khorpum tura ro chuan kumtel angai thungang a blueprint changkang tak akil khor ber thlenga in nei thei ro chuan thlawhna siam tura khol mamo in ngai tua theianga buaina tam takin pumpel thei bokang khol in nei to phei chuan a spare part te chu ol samte mai thakhat chunge molekin in siam chop to mayang chu zon buaya ngai to lovang atia Mossad agent te chuan rangkachak khur an hmuchuak nimain anin hriani Alfreda vek chuan amanin hriat du ka ring in hriat tel ture ro chu he thil hi poisa duwa wanga ti ka ni lova kapui du wang chau cheu ni mase man tok thei ka neya
kanupui ka ven him tela trul boka chumi atan chuan poisa kamamo chubaka kathil ti tur hi hlo omle harsa takania keima chawa hlen chhuat hei lo tur awmawangin mi chhorna tur sum kamamo tel boka kapek tum cheu blueprint hi atam tham hle rail compartment pakhat khatran tur khopania a hau tak le harsa dan chu in thrathia mayang in laka poisa ka phut za chu dollar nuai ni ro se atita a mosa tejen te chu maktiin an haninena alfred hian duninga che chuan dollar makta duai sompo chiar se atlem lam alaninge yang tian thria nuai ni chau aphut phei chu athlawhna in pek tlukane Israel tan indo thlawhna apoimo dan ngai tu tel phei chuan athil pek tur hi poisa leithei rual lo tur khopa hlu aniome alfred hian aman la chu lak lok adu lo le ngala engkim kan pe fel nuwa poisa chu min pe chau donia sikitlang mampo kala lok lowang tin mosa tejen te chu karon be pop le don cheunia tina thla ta a hemi hnu hian alfred hi mosa tan chuan are zui deuh wangwanga mase rukin na athok char alo neya kumsang khazakwa somruk pariat nipui lain thingpui dora dr smitha anfarm managing director chu inbiak na nei puya anti tikar laka alfred chuan taka kumkhata frank noi khatvel kan hum theidan tur kong ka riasin atia managing director sumdong ril rupu bengaver zak mai alfred avek chuan mirage blueprint kanda khom na hian muna o nem lutuka thlawhna siam la chu tunlai kan ti to boka kan siam lo wang mai thei bok heng blueprint te hi rig room thilani lo chuan kan mamo lo lai takane karwa mandan chuan athla laila du huna print chhuat thei mai turin kan danga tuna kan nei sa te ro chu kan hal ral vekanga blueprint kan da khom na khan thil dang kan da khom thei don zunia kachu danin kumtin frank noi khatvel chu kan hlep thei pha don ani atia salzara an ho tu te chuan thra an tingang mai an sum don na athang chho me ka an chekin te chu thil dang da nan an hmang thei don ani chuan du thu sa mane mirage blueprint thalak le atiral chu alfred akuta arot nangin anda zuing takngal mia mayane blueprint song boldan chu ven himna khau tak mai hnuaya kalpui ani don ti alfred chon hria until siam chuan a hmun hrim hi thuruk to panga vonaneya Swiss military intelligence ten ngun takin anvil rengtrin alfredan blueprint halral arot na po intelligence te hian anen puivek donani hebaka hian athlan lakna microfilm po copy khat bak ansiam turani lova athalakna turpin dan po midangin antlo po thei mialo tur mun thlanani boka chu ngatu lang zong chu Swiss intelligence te hian anron ngai ven veka document thalak felto thierna tan alfred chu lir thei lei an phalsak boka anin rohman fel nuwa thla an la a ninga ni piangin blueprint te chu halral na hmuna phur chuania hlan chole hlan thlak zong po police te en puina veka kalpui ania lirtheya phur tur hian alfred chuan akazen municipal transport authority a thok arwai tela document te chu halral na hmuna aboma dalu anin inspectorata nan ruatin aboma kimem ti te achunga omtur a omngeyem ti te achian hnuwa a halral tira an halral fela tiralani tinem ngena receipt asiam le thlap boka until kalpui dana hian Swiss intelligence te poin thuruk top apuruk theina lai tur an mulem lo blueprint an halral hi thlawhna part chi hrang le asiam dan te
siam puitling tura khol mamote thlawhna engine le a frame chungchang te ania khol pakhat siam tu ringot poin blueprint phek singli le sanga velte awma anin halral na sa hlea microfilm po a hek malmal viau blueprint tiral konga hian swiss intelligence te anthok tha hlea alfred apoin fakahlo khop mai hemikum hian christmas bonus mom tak mai adong nge ne alfred hian rin hlel kai mi alo turin ruah manna felfai tak mai alo nei sa thlap palo ne hemi konga hian intelligence te po abum ne viau chumi rual chuan athilti engkima mo phurtua ain ruata ron chui chuak poni se midang kang kai hlek lo turin ain ruah mana ama hi parin tlak khwale tuitra kongeng kima rin ngamani ti turang chi kha ania an rin tok na hi a hmang tang kai tel tila dikome khatia blueprint halral tura ruah manan siam lai khan winter tour khuwa inalwa hoa halral na mun atang khan a hlavak lova pan a harsalem lo boka blueprint an dana bomang chia kha asiam tu company te hnena arukin alova siam tir boka chuba ka chuan blueprint an phur chuam ma kara khan swiss federal patent office avatloin lekha hlui lakhoma sumdong angin avain soya kumsom nga chuang to lekha poimo lote leiphalna avadilin lom takin patent office te hian blueprint hlui pui to thahnem tak mai anlo leitir boka henga lekha hlui leite hi ain lua khan thiar lutin bom chunga ada ngau ngawa blueprint tan thiar chuam ma khan lekha chianen thlak thleng dan tur akazen nen anlo zir lok boka minute nga chung lekin an thlak thleng vek theya minute nga chung an tlayani chuan an chhuwa tana hmun le halral na hmun ngai tuin thilrin hlelom tak anilem lawane blueprint chu an phur chuak ta konglaka alfred ale aunau pa te chuan alim le tak an lo thlak thleng ta zawa an ruah mana chu du thu sama thain akal tluang zuita tu main bom chunga thuruk tin ziana blueprint ta chu patent office atanga alei mirage blueprint thak na ta na ahmanani ti reng an riat pui lowa lowen dik tu omve ma se anni tan en thuaka riat mai chi ani heklo boka le khachia an hala mi zong an lom ti thei turane salzar ten munol tamzo kan nei thei pha intelligence le security ten buaina ommi alovin an thuruk an tiral theya anin ngaya alfredan adu tak anei thei boka akazen nen hian inrini piangin blueprint an che khol sa te chu vena phurin swiss le german in rina kaiserox khuwa an thlen puya he mun hi khwal zin ten an tlona sa tak mai niin mi khwal le khotwal mi anin thrang tak theilova alfred ate inrini pianga an kal thrin ti po tu main an ngai sak lem lo alfred ale kazen hian he khopuya hian in ruak chu chekin atan an lua inrinia an kalkher chan hi anin lua thil siam chona hmun puya chuan na thok anom ngai lo wanga neya vena tanga an bung ro hlan thak lo mu pui tu anom ngai lem lo bung ruwa an hlan thak zowa hian khopui chunga an vakira zudor an tlo koi nge boka chuta chuan mi pakhat hnena zaizirin thuan thon zau thrina zudora hian darkar khatvel lai anom zui nge boka zaizira thuan vahlan chon hi german mi ania mosa tejen te singa thriana nei ti hi soitelila athome hepa hi anna chu an company lir thei europe ram hrang chuak tur lo boi pui ania ama hi driver ani tel ngal boka na tam chang chuan inrin nia po athok tel fo mai
Alfred atanga thua don vele zudora tangina chuaka check-in panin Mirage blueprint chu lir theya hlanga Germany lam apan pui ta ngal thrina customs le endik tu dangin anlo ti ding ngai meklo an lir theite hi an veivak na sa a rin an hlo hle a thuruk top inrol ruk na tan chuan du thu sam anita hial ome Germany thlen hnuwa Stuttgart lama tlan tlanga khopui thlen ma a thlawhna trum mun te reuh te lama a in her kuala chuta chuan Italy siam thlawhna Cessna alo dinga Mirage documente an hlan hnuwa thlawhna chuan Italy lama pan ta ngala Italia hian elal thlawhna lang chawng lein pathian ni jing documentin winter thar achua sana tanga darkar somni pali chungin Israel athleng ta der thrina ne Israel a hian lirthei om khau nen heng documente hi thiarania Israel aircraft industry an panpui ta thrina ne Alfreda blueprint thon masak ber hian kumsang khazakwa somruk pariat October ni ruka Israel thlenga chutatrang chuan kartin chumlo chat lovin athleng zui ta zela Alfreda hian lekha chia an nei tlem dewa patent office atang khan avalele mai zela thlasom pahni don chu chumlo chat lo hian Israel hena Mirage thlawhna siamdan kim chang athonta a akum khat chol man thina wangin a khailak tilawa chuan khailak anei mi alo bokane kumsang khazakwa somruk pakwa September thlatopa Alfreda chuan blueprint hnung berathon chuaka huai take kantive theito done atia akazen nen chuan zudora an na an tlingtlak ta ka wangin an lom zui nge nge a heti lai hian an document hon chuana pa kha lirtheya document al hlang lai mithren khatin an lo mutrina in rini zinga bungrua a hlang zi amai hi tin rin hlelna chin an neya document an thon chua hnun ber trum hian mi pakhat chuan awanang chinga driver hlau thong hian a document phur tur tifel man lovin atlan chiat santa a check-in chung an vain fia chuan thuruk top Swiss Military Department ta tin ziak document te alo om takal mai sia police te an puna an driver kha man tumazon ani zui ta ngal police te chuan engtin nge winter thar halral na hmuna thuruk top an halral hi he hmuna a om theitlat le antia darkar somsari pahni chung an chui chian hnuwa Alfreda an chui thlengta a an driver man thin an man chuaka atlan chiati Alfreda hian mi pakhatin phone kal tlangin aron thrila mase chu chuan atizam therte lo chi ai mi alovin atnangai atho chun zomzel thunga thotran nia po thatakin na thona alakal mai tholenia nathila sipai airport tawatloa heta hian Swiss counterintelligence te chuan an lo mana tanina an khungzui ta ngal tanina hian Alfreda hi chia yangin voite khatma aw mi alo chumi hnek chuan intelligence ho hnena in rem siam te angu din rotnate alanei ta deuh kathil phu tin pomdon ani chuan Mirage blueprint pur ruchungchang hi tuma hnena ka soipung mi alowang atia mual photaka tanina min khung ani poin kapom nge yang mase he thil hi ngun takini thlir te ang u Mirage blueprint apuru ka wang hian friends chu athin rim hle dona atlang thangani phei chuan engtin nge Mirage thlawhna siamdan hi abodai thei ti ka soi chua angai don boka friends ho zia country politics thila lain an chiao hiar viau dona rei tak chung kanram nena kanin lai chin na achiat pha hle bokang mase Switzerland hian blueprint kha a microfilmin kan la nei veka thlona kan la siam don ri lawa wangin
atangkai vak ri lo atangkai khuna man thei ture ro kan la nei rengalom kan ram tan hlo engma om love atia blueprint pu ru hi atlang than andu lawani chuan chhuwa zalen turin angena engma ka soi chuak lowang ati alfred hian poya khoi ti phalowa mase midang puina tan thil tha tia in chirna chete ma nei lo thuzot fia tu ten israel hena apek chan anzo chuan andin mun ngai tuin puyan ngai wangani hei hi antan chuan thile damin karania christian kania indo pui panina anthil tonte wangkhan en liam mai thei niin ka in hrelo ati hetila hian dan chu dan ania alfred hian mia puidu wanga poi khoi nimasela athiam tinero chu ani chuanglo thu buai or ti remo achung thu relemo omlovin thlasom paria chung tanin an khunga tanin chunga hian veng tu tele mitang te du sakero chu a hlo hle thungani thlasom paria nuwa achung thu an relna alfred chuan swiss ram dana bo chiat lo thu tele athil ti chu chan thatakania in chirna engma nei lo ti zong in atanga ro rel tu te khongai po a hlo viau hetila hian athil tia hian swiss intelligence temual phona atel tlat maya chuwangin kumsang khazakwa somsari pakhata khan alfred hi thiam lo chan ti ranin kumli le chan ve chung tang turati ania alfred chuan kumsom hni chung tal min tan tir karing zo kania tin achung thu anrel na hi lom takin apomane tanina omla hian chanchin bua tangin israel chuan an thlawhna thar neser mupu yanti mai en chin nan nei ti te thlawhna omda nan thril fiana tangin miraj thlawhna angdewa siamani ti te an thria athil ti athlon love kumsang khazakwa somsari panga khan tanin atangin an chua reilo te hnuwa israel azuk tlowa chuta chuan an thlawhna siam tharber kifir sakei baknei wang lai anti mai chu an lo pho chuaka expert te chuan miraj fapa nimaya moya nei himole tenti sak nge ngea chu thlawhna wansanga an leu ve lai te chuan alfred chu aruk takin a in chuanga spy te ro puina chu tu ma hriat pui lovin a om fo thin ti te hemitrum hian azir chuak ta ome israela chamchung hian sarkar chuan thei to pin lo duata aveiwa manzong zong atum sak veka kifir thlawhna israel ena siam theina tura asul sutu ni ti hretue ro chu mitlem te chawanne switzerland anu pain an cheng chun zom zela an thenom khoveng te ama hrechiang tu te chuan apoi khoina om chun chu an man chuak khane kanrama chuan poi khoina hi ngai tha ani ngai lova mase alfred thil te ro hi chu thil dang dai ani anti sak thrin alfred hian lir theya man thei tur esi man tlom chi siam chuaka adam chunga in tun nun na tan amang zui ta nge ane